Hi aw guys in chu sangha an hmeh dawn a maw tlai chawhmeh tur a ni hi aw a tui hmel an ti ve tho em. Sangha masala te nen ka kang that a maw chuanin tui ka leng a maw sangha a ni hi sangha. Masala te kha ka kang a maw purun var purun sen sawt thing ka deng a chuanin tomato te nen ka kang kawi vek a chumi hnuah hian ih sangha ka thlak a maw chuanin ka thlak hnuah hei tiang hian ka fry a reilo te. Chuanin tui tlem teh ka leng a maw chuanin tikhan a zo a ni mai a tam lo ang a maw tui hi tlem ka thlak ang. Chuan a so pawr pawr ang a. Kan red chilli hi a tha khawp mai hei a rawng hi maw a ti mawi tak a nih chu maw sen ka thlak hnem chuang lo va mahse hei a rawng a mawi khawp mai hei tiang hi nia maw ka lo hmu ang chu red chilli hei a tha lutuk hemi hi maw a rawng a maw tlem te telh pawn a tha lutuk.